Aresa, two-wheeler taxi driver kania. Ni tin mun rang kalkualin rim takin kain love thin. Kathil hule riata trangtein tui poimo zia chiang takin kathaya. Mi ring nun na ta na poimo zia le. Atel lova kan om theilo zia ka mu chiang telani. Mizoram cheng mizo te hian kan tuihna le tuihna siam tu te hi kan humhalh thato kem ti hi zona poimo takani. Kovela hian tui maktaduai cubic sangkhat zathum somriat pakua aoma. Chung zinga maktaduai somthum panga cubic kilometer hi miting betana tui man the. Tui thiang hlim kan ti hi ani. Mizoram hi chuan ruwa tui hi tuihna kan neina hnar ania. Tuihna hi heng kan thingle mau ramngo te tel lo chuan aom theilo. Kan lo nei dan te hian kan sikle sa le ruwa tui kan don na konga nasa takin ngonga neya. Có cặp bùa đấy chị à? Hey, chúa tăng lâu thì đâu lắm rồi. Oh, hey, kan sikle mau te hian. Tuihna te min siama tin kan sikle sa te control tu nia chuwan chuan kan ki zel chuan nakina kan ti chereu zel chuan nakina kai mani ta na poidon ani. Chuwan chuan akit tu ni lawin a humhalh tu a phun bel tu ni ram tum tur o. Ole cái đầu trong đâu nè. Nó tùy con hỏng ấy đừng mấy nhìn nó là cho anh kia cái gì sụp hình à tùy khôi tập bộ tùy hai lần khi giàu ta đi Thingle mau om lo chuan ruwa tui tam tak po dong mai la. Lei hnuai a lu lawin a luang ral tamai thin ani. Kan tuihna te hian min chan ru tin oro an chhuak mek zong ani hi. Nang le ke lo chuan chan tu anei lo. Kan tran rual ngai tak set ani.